Chibai ule, aw le kan hma lawk, Pathian ni zan, zan lai, aw thawh tan, tuk tihna anih chu, khatah khanin World Cup final Argentina leh Spain te kan en leh thei dawn a ni a, umm a hmuhnawm leh riap riap viau ang chu chu min hmuak mek tu a ni. Tichuan semi final khelh zawh takah khan Argentina leh England inkhel khanin boruak an nei leh hat mai a. Inkhel a zawh tawh hnuah khan stadium pawn lamah te fans leh fans te kha tiang khan an insual tih te police te hian inrawlh ngai khawp khanin kan hmuh phak tawh loh camera in a rawn lak vek tawh loh phenah khan thil thleng eng emaw zat a awm le a ni. Tin, Argentina fans te chet dan social media rawn viral te chutiangin he World Cup chhung hian Argentina chuan vawr An hotupa ber Messi-a chungah hian thil thleng duam lo leh hlauhawm deuh te eng eng nge awm thleng tih te kha kan sawi bawk ang a. Tichuan, a hmasa berin Bellingham-ana Argentina player pakhat a tukkhuma ben kha a rawn viral vak mai a, kha khan sawi hmasa ta ber ila. Argentina substitute player Valentin Barco kha Bellingham khanin inkhelh a tawp khanin a tukhum a beng a, kha kha Bellingham kha a chak loh vang a ni, a chak loh vang khatiang a an lawm mi awm mai mai beng ringawt tiang khan an dem viau mai kha a ni. Amaherawh chu thil chiang zawk a chu engvangin nge kha thil kha a tih tih lai kha kan han hre leh ta zel a. Argentina lamin goal an rawn thawn a, tah chuan Valentin Barco khanin England squad ho kha elh sian deuh mai khan an hmai chhanah khanin an va enge i au khum vel a nih chu maw tawngkam te pawh nei bawk a ni. Tah chuan Argentina players ho kha chu hetah Mualsiar khan fans te hmaah khan an goal thawn kha lawmin tiang khanin an au kha a ni a. Ani Barco hi chu An thiante rawn zawm mai lo khanin England squad ho kha tiang khanin an rawn elsen khum kual vel kha a ni a, tah khanin Bellingham-a hmaah te pawh khanin a rawn au nasa mai kha a ni. Chutah chuan uan uan a ni ta a, hun a tawp tep tawh a, England kha 1-0 khanin hma an hruai char char a, minute 80 hma lam kha chu an chak dawn tawh maw? Tam tak chuanin an ti hman a ni. Tichuan, minute 85 leh minute 92 velah khanin goal England lam khan an chhuah leh ta a, tichuan 2-1 a rawn ni zui ta a, hun kha a tawp chhunzawm ta a ni. Bellingham rilru na leh thinrim bawk si kha a hma lawk a, maw hnehna lawma khatianga rawn elhsen tu a kha A hma lawk lawk a rawn zuang vak vak a kha a la hre ran mai a ni. Tah chuan Bellingham-a chuanin Argentina keeper ih Martinez-a kha tha deuh khanin a chibai a tiang khanin a va kuah kha a ni a. Chumi hnu lawkah chuanin tiang khan Argentina player te kha an han ih pung khawm a. Chutah chuan A hma lawkah khanin Barco kha a rawn zuang phei leh ta tiang khanin a rawn au pah vel a ni. Bellingham khanin la hre ran mai a tah chuan Barco-a kha a a tukkhumah khanin an beng ta pap mai kha a ni a, na takin a beng pawh ni chuang lo a ni. A ngei ve deuh hlak khanin tiang khanin an beng zauh kha a ni a, chu chuanin boruak kha a rawn ti sosang ta hluai mai. Bellingham-a chu an rawn nam let a tikhanin second tlem te chhungin players dang te kha maw coaching staff te nen an rawn tlan khawm ta tiang khanin an in nam deuh luai luai mai a, engemaw chen an buai a chuan ah camera in tiang khanin a la chhunzawm tawh lem lova khawvel pawm hmuh atan chuanin khatiang kha chu ah thil mawi kha nih tawh lo vang khan hmuh zui tur kha a tam ta lo viau mai a, kha thil thleng ah khanin a lang lo lama thil thleng kha ih eng emaw chen a awm a chutah chuan an buai deuh luai luai a ni tichuan engtin tin emaw tiang khanin an han inching fel thei ta a amaherawh chu stadium pawn lamah khanin buaina a chhuak leh a Argentina fans te leh England fans te kha an in nuai a ni maw an inti buai kawngpuiah te chutiang chuanin hliam hliam han tuar te pawh kha an awm deuh nuk a police te inrawlh ngai khawpin tiang khanin stadium pawn lamah pawh hian buaina He he mi zan hianin he mi ni hian kan ti dawn nge a thleng a nih chu. Tichuan a hnu zelah khan he hnehna Argentina in an lawmna kal zelah hian Argentina fans te khanin England ho flag kha a han hal ta chiam mai kha a ni a, ka tah khanin an hal chiam mai duh tawk lo khanin an han rap hrual ta vel a tih khanin fans mipui pungkhawm khanin Argentina England flag kha tiang khan an chil hrep mai kha a ni a. Heng te hi a rawn viral nasa a, Argentina hi an chet dan hi va mawi lo em tiang a maw an fans te ngei ngei te pawh khanin ram hrang hrangah tan tun ngai em em a ni. Khang te pawh khan an rilru te pawh a ti hnual deuh a ni mi thenkhat te phei chu. Chutiang vel chu a ni a, tin chu lo leh ah chuanin banner chungchang kha kha kan youtube dangah channel dangah te pawh kan lo hmu tawng a, sawi fiah vek kher tawh lo vel a, khang ang chiah te pawh khanin chhui tura han tih te maw pawisa an chawi teuh mai thei tih te a awm deuh nuk mai a. Khang politics hi FIFA hianin a duh lo hrim hrim a, politics ang zawngin ka tih ang khanin he heng ram pahnih tun hma atanga lo inhmel mah tawh thin maw? Kha kha hetiang ang thil Argentina lam hianin thuziak an rawn ken luh avang khan FIFA dan an bawhchhia a ni tiin tunah hianin chhui khan han hlawh leh ta a. Sum chungchangah pawh khan tunah hian chhui mek kha an la ni a, chutiang vel te chuan dinhmun a ni a. Thenkhat te phei chuanin final an khel dawn lo tiin han ti ringawt a, amaherawhchu chu fake news kha a tam em em mai a ni. Hetiang karah hian chuvang chuan a lai tiang hianin lai la takin kei pawhin tan bik awm lovin uluk takin he news hi ka rawn buatsaih ve a ni tih te pawh kha kan sawi a, fake news maw thil dik lo tam tak kha Argentina sawi chhiatna te an tih ni lo pui pui ang chi te pawh kha tam tak a awm ve tho a ni. Chutiang vel chu a ni a, amaherawhchu chu Argentina thinrimna leh an chet dana hi tam tak chuanin a awm an ti em em mai a, chumi hrechiang tur chuan history a kan zu luh kha a ngai ta a. Nakinah remte anih chuan tawi fel deuh a rawn sawi te pawh tum ta ila. Tichuan a hnu lam zelah hian eng nge thleng tih laiah kha han sawi belh leh ta ila. Argentina hotupa Messi hianin he an ram chet dana hi a support em kan tih chuanin interview naah te maw ka tiang khan hei ih fimkhur takin khawvelin an lo thlir thin a, an rawn sawi thin a ni. Tin, sawi chhe tute, fans te atang te pawn a ni ang chu, heng ah te hian zawhna hrang hrang kha an nei thin a. Khangah khan a then chu an chhang a, a then chu an chhang lem lo a, frank taka han sawi ang chi te pawh khan nei a. Tun hnuaiah pawh Ronaldo te pawh intiang khanin amah sawi chhe tute hnenah khan ih an lo hriat atan tiin awmze nei tak tak thu kha a puh chhuak nual a ni. Chutiang deuh chuan hei Messi hianin hetianga an han chak a, England flag te an han eh nge eh chil a han han hal ang chi te maw fans chet dan khatiang an lo intibuai ang chi te kha a support lem lo. Amaherawhchu an ramin a Tun hma atanga an lo thinrim tawhna ang chi te kha ang zawng zawng kha chu a dik a ti. Amaherawh chu heti ang zawnga an chet vak vak ang chi hi Messi hi chuanin tha a ti lo khawp tih laiah kha kan sawi ve hrim hrim a, an hotupa ber a ni a. Chuan champion aw pawh hi umm hetah hian cup hi kan chawi loh phah mai ang a hetiang anih chuan tan te pawh kan hlawh lo mai ang tih ang chi te pawh kha eh players thenkhat atang phei hi chuanin a awm deuh nuk a ni tih te pawh kha kan sawi a tichuan hei Messi hianin tun World Cup bikah hian eng harsatna nge a tawh tih te kan hriat loh phenah hianin amah lo tihna tum te emaw khatiang chi kha thil a awm em? Messi hianin a career a thil hlimawm tak tak a tawng a, amaherawhchu tournament hnuhnung Copa America 2024 final Miami khatah khanin a chhehvelah thil hlauhawm leh duhawm lo tak tak a thleng zui hluah mai kha a ni a, chungte pawh chu ih news ah te pawh kan lo hmu tawm e. Tichuan Colombia nen final an khelh lai khan Messi chu na takin a tlu a, a hnu lawk minute 64 velah khanin an la chhuak a. Chutiang vel chu ni, a kerek vung lian lutuk avang te khanin he inhliamna hi rei tak a daih a ni. Khang ang chi a kha tun hnaia thil thleng a ni a. Tichuan stadium pawn lamah khan fans sang tam tak khanin he He mi tum hianin buaina rapthlak tak mai an rawn chawk chhuak a ni. Messi tan pawhin a hrehawm tak zet dawn a ni he thil hi chu. Ticket nei lo rual kha an rawn tlan khawm ta a nih chu. Ticket nei lo fans sang tam tak kha stadium chhunga luh tum khanin gate kha an rawn nam thlu a, an rawn bawh ta buan buan mai a ni. Ventilation atang te khatiang khanin fans thinrim maw phur tak ho khatiang khan stadium ah thli ang mai khan an rawn tleh lut a, kha kha a hlauhawm ang reng khawp mai a kha buaina kha khawvel hianin a hre reng tawh dawn a tichuan chutianga theih tawp chhuah mipuite danga maw an innek buaina karah khanin. Inkhel te pawh kha minute 82 ngawtin an tlai phah nghe nghe kha a ni a, chung vel te chu Messi vang te pawha thil thleng te kha a lo ni tawh a ni. Khatiang karah khan ama awmna hmun kha rawn thleng ta se la, maw lo inhliam bawk nen fans khatiang ang sang rual te khanin amah ngeitu tam tak te pawh khan awm dawn a ni. A tan khanin kha security kha a lo him lo ve thei tlat mai a, amaherawhchu police lam khanin tiang khan an tih tur an ti a. Venhimna kha a ih a tha em em a khung laiah chuan engtin tin emaw tiang khanin an inching fel thei ta kha a ni a. Tichuan kumin World Cup bikah hianin puhna tam tak kha Messi hianin a tawk a, hei interview naah khanin a rawn tawng chhuak ta nge nge a ni. He World Cup chhung hianin media leh fans tam tak, a bik takin anti-fans kan tih ang chi khanin referee te hianin Argentina hi an thlawp bik a, an duhsak bik a ni. Maw chutiang chuanin an rawn puh a ni. Nimahsela, Switzerland nen quarter final an khelh laia referee nena an invin deuh nge an inhrawk pawng pawng lai te pawh kha hmuh tur awm a ni. Messi hian inkhel mual chhunga referee te chunga thuneihna hman a tum hle nia sawiselna te pawh kha a tawng nasa hle mai a ni. Chutiang vel chu a ni. Amaherawh chu referee zawng zawng te hianin Messi hi an tan rualpui a ni maw a bik takin an support a ni a tih ang chi te. Amah lo ngaisangtute chu khang kumin World Cup ah hianin referee tam tak an awm a ni. Amaherawh chu khang khan khatiang a nih avang khan khelmual chhungah an tan a. Chak tir zel an tum tiang zawng a lak kha chu thil dik a ni lem lo a, he puhna pawh hi Messi hianin a dawngsawng eh nge thiam ang reng khawp mai a, tah chuan ni dangah hi chuan a ngawi chho char char thin a, amaherawh chu tun tumah hianin a rawn tawng chhuk ve hial a ni. Tichuan a nih leh fans te atang hian eh Messi hianin sawi chhiatna ka tih ang chi te kha tawk ve nasa em kan tih chuan nia hei Jordan nena an inkhel tum te pawh khanin bench atang khanin a rawn lut a, A hnu lama semi final match ah England lakah goal a thun loh avang te khanin sawisel kha a hlawh em em mai a, tin a lo upa ve tawh a midfield ah ding mai mai tawh a ni maw chuvang chuan tangkaina a nei tam tawh lo a inkhelh thiamna maw kha ang chi te kha A hmang tangkai tawh lo a ni ti tia beihna kha kha in ih match khat anga lek te khanin a tawng nasa em em nghal mai a ni. Aw chutiang vel te pawh chu a tan khanin hei match khat ringawt pawh kha a hriawm dan tura chu pet goal loh tum khan lo nei lo ih thei lo ve a maw penalty te pawh tiang khan a miss a khang ang chiah te pawh khanin a hma lawka ama lam tang te ngei ngei khanin An nasa tak khanin an diriam thin a ni. Amaherawh chu inkhelh zawh hma ten tiang khan a penalty pet goal lo ai te tiang khan match khatah khan a pet goal leh zel laiah kha a in recover leh zel a, khang te kha a van neihna a ni tih te pawh khan han sawi ta hial ila. Chung ang phei chu ni lo sela chu tun ai hian maw ih an bei nasa dawn a ni. Tichuan he World Cup ah hianin engtin nge Messi hianin kha ang zawng zawng beihna a tawh thin a kha a chhan let kan tih chuanin tichuan chung sawisel thin tute chu hei kuminah hianin khelmual chhungah hianin Messi hianin ka chhang let thin a ni tih khanin ih enge he an zawhna te pawh hi a chhang hial a ni. Tichuan a ni lah tak bawk a he tournament chhung hianin eh vawi riat goal kha a thun tawh a chuan assist vawi li a nei tawh bawk a ni chutiang chuanin a eng nge khelmual chhunga performance atang khanin ih khang ang amah sawi chhe thin tu te maw na tak tak a bei thin tu te kha a chhang let thin a ni tichuan mimal taka a chhan let dan chu hetiang hian interview na khan a ni ta a khatiang amah rawn beihna nasa tak mai criticism leh Controversy an tih ang chi a kha enge thuhnuai rawlh takin tiang hianin Messi hianin a lo chhang let a, media leh fans tam takin Argentina an thlawp bik nia an sawi avangin hetiang ang boruak hi Messi hian a khelmual chhunga han chhana duh tawk mai chi kha a ni lo deuh a hriatna a nei ve aniang. Thuhnuai rawlh takin tiang hian interview na a rawn sawi chhuak ta a, an duh duh chu lo sawi mai mai rawh se. A na apiang kha lo na mai mai rawh se. Tuma hnen atangin eng thil thlawn mah kan dawng lo tih hi khelmual chhungah kan lantir a, kan lantir zel dawn a ni tiin chanchin bumi te hmaah khan a thinrim thu kha a chhak chhuak ve ta hial mai a ni. Maw amah hi hetiang hian umm. Enge referee te nena tang rual ang chi te maw VAR a thu ho zawng zawng te nena khatianga tang rual ang khanin ama lam tang ang khanin tam takin an rawn puh a, chutah chuan Messi hianin tiang hian a chhang let ve ta hial a ni. Hei kan hlawh chhuah a ni maw ih anmahni chutiang vang a ni lova an duh duh lo sawina maw an ngaihdan dan khan lo ngai ve rawh se tiin ih. A chhang let hmiah mai nih chu khang chi te pawh kha kan han sawi ve hrim hrim a, hei Messi hi ah thuhnuai rawlh em em mai inngai tlawm tak mai kha a ni a, chungte vang chuan amah ngaina tu te amah duhsak tu te pawh hi an tam em em a ni tih te pawh kha kan sawi a ni. Awle tichuan tuna thlalak a kan hmuh mek hi kan hre theuh awm e, Lamine Yamal leh Messi a te a ni a, hei Messi hianin Yamal-a hi a tet lai hianin tiang hian thla a lo lak pui a, a lo bual tawh a ni. He thlalak te pawh hi tun hnaiah hian ah an inkhelh dawn takah chuan final an han inhmachhawn dawn takah chuan a rawn viral leh chiam mai a ni. Tah chuanin hei he thlalak hi December 20 27 a lak kha a ni a, Lamine Yamal hi thla nga chauh a upa la ni hemi lai hian. Tichuan, UNICEF leh chanchinbu lar tak umm Diario Sport te khanin kum tin charity hei calendar an siam thin a, chumi atana thlalak shooting an neihnaah chuan Barcelona player Messi-a maw kum 20 mi chauh a la ni a hetah hian chuan he thla nga mi Yamala nen hianin an intawng fuh a, thla kha an la a, chu chu tiang hianin kha calendar ah khanin a lo chuang ta kha a ni a. Tichuan hetah hianin malsawmna keng tel a ni tih te pawh khanin tam takin an sawi zui a ni. Lemini Yamal nu leh pa te hianin hetiang thlalak ah hianin Ah, anmahni hi an chuang dawn a ni tih kha an ring lawk bik miah lo mai a, amaherawhchu hetiang hianin an rin lo deuh mai khanin thlan tlin zingah khan an han tel ta a. Tichuan, an vanneihna kha kal tluang zel a, hetiang hian Messi te nen hian thlalak hona te an lo nei thei ta kha a ni. Khang ti pawh kha kan han sawi a, tichuan, football ngainawtu tam tak chuan he thlalak hi Messi a ni a, mala hnenah a thiamna, thinlung leh malsawmna a hlan a ni, malsawmna maw i hemi tum hianin a pe chhawng a ni, a pe then a ni te kha an ti hial a, chungte chu fiamthu ti tak khanin an sawi thin a, amaherawhchu hei hi khawvel hmun hrang hrangah khanin he thu ngaihdana te pawh hi a darh chiam mai a. Yamal hi a rawn sei lian a, kum 67 vel a rawn nih khanin Barcelona ah khan Spain ram tan thil ropui tak tak a rawn ti chho ta kha a ni a, Euro 2024 ah pawh khan Spain ram chu champion puiin Young Player of the Tournament chawimawina a dawng ta hial a ni. Tichuan a tawi zawngin kum 17 liam ta Messi-a'n a bual fiam maw kha naupang kha tunah chuan khawvel sawi hat khawpa football thiam a rawn ni chho ta a, kum 2026 a lo nih meuh chuan Amah bualtu nen khanin khawvela infiamna ropui khawvel ina a ngaihsan maw makta duai tel ina ih an thlir rawn maw kha World Cup final ah ngei mai khanin an lo intum dawn ta a ni. Awle Yamal hianin naupan lai atanga a mi ngaihsan em em mai Messi a tianga World Cup a an han hmachhawn thei tura hi amah pawhin interview na khan a rawn sawi a ropui a ti khawp mai a. Awle tichuan Yamal hianin FIFA World Cup 2026 final a Messi a hmachhawn tur chungchangah hianin hetiang hian tawi tein a rawn sawi a, World Cup final a Messi meuh han hmachhawn chu ka lo suangtuah phak ngai lo va, Ka tet lai atanga ka ngaihsan ber a ni a, a chet dan hi kum 30 pakawmi thil tih atan chuanin awih awm loh hial a ni zawk a ni ti a. Nimahsela khelmual chhung kan luh tawh chuan ngaihsan bik a awm kha a thiang tawh lo a ni. Spain tan ka theihna zawng zawng ka hlan dawn a, mahse khawvela inkhel thiam ber nena hetiang hun ropui tak kan hmang dun thei tur erawh hi chu ka theihnghilh tawh ngai loh tur thil leh ka ngaihhlut ber te zinga mi a ni dawn a ni tiin a hun tawn mek hi a interview naah khanin a rawn sawi ve bawk a ni. E khai, a ropui miah miah khawp ang he World Cup final chu maw? Hmuhnawm viau tur a ngai ang. Tu zawk hian nge cup chawi ang tih laia kha a la hriat lo a ni. Awle tichuan Messi hianin football a chawlhsan dawn hnai tih kha a rawn sawi ta a, tichuan a hausakna te hi midangte tanpui nan a hmang ve thin em tih te pawh kha Hei milar tam tak chuanin an insawr chhuak nasa em em mai a, Messi te pawh a insawr chhuak nasa a ni tih pawh kan hria a ni. Amaherawhchu chu tun ṭumah hianin kan thu tih tawpna lamah hian Messi-a inkhel a chawlhsan hnai tawh tih amah ngeina a rawn sawi te leh a sum chungchang te hi han sawi ve leh ta lawk ila a tha nge. Messi hianin football a chawlhsan hun tur hi official date khatiang tak kha chuan an la puang lo va, amaherawhchu chu hun rei lo teah ka awm zel dan turah hian thutlukna ka siam ang tiin USA Today hnenah khan a sawi a ni. Messi hian Argentina chu a vawi hnihna turin kum 2026 World Cup final chu a rawn hruai thleng leh mek a, kumin World Cup hi ram tana a khelh hnung ber maw last World Cup kha a nih hmel hle a ni. A club khelh mekna Inter Miami ah hianin kum 2028 thleng contract a nei a, chuvang chuan club lamah chuanin kum hnih thum vel chu a la khel chhunzawm dawn niin a lang a ni. Kum 34 a lo tling chho ve ta. Ka taksa in a la phak a, ka thiante ka la puih theih chhung chuan football ka khel ang tiin a lo sawi tawh a. Messi hi khawvela infiam mi hausa ber te zinga pakhat a ni a, a hausakna hi hei dollar million mai ni lovin billion 1.1 zet a ni a, chu chu India pawisa chuanin cheng vai bel chhe zakaw chuang a tling a ni. Chutiang khawp chuanin pawisa nga a hausa em em mai a ni. Messi hian kum khata a sum lak luh hi kum tin a infiam mite hlawh khamiah khanin pathumna a ni mek a, kum khatah hian million dollar 40 vel a la lut nia chhut a ni a, khelmual atanga a sum lak luh hi million 70 vel a ni. Hetah hianin Inter Miami a hlawh bakah Apple TV leh MLS merchandise kan tih ang chi kha angah khanin a la lut teuh bawk a ni. Khelmual pawl lam atanga a sum lak luh hi a pui tham hle. A hming hmanna atang ringawt pawhin sum tam tak a hlawh bawk a ni. Kum 2017 khanin Adidas nen damchhung atan contract an lo ziak tawh a ni. Tichuan. Mastercard, umm, Pepsi te, Gatorade leh Lays kha ang chi te nen khanin contract te an nei a, kum ten hianin hetah hian dollar million 70 chuang ih khelmual pawn heng atang hianin a la lut bawk a ni. Messi hianin real estate leh hotel a nei nual a, a football thiamna piah lamah remhriatna tha tak hmangin sum a peipung thiam hle a, Spain, Miami, USA leh Argentina ah te Luxury homes tam tak a nei bawk a, MIM Hotels brand khatiang angah khanin khang hnuaiah khan hotel ropui tak tak a enkawl mek bawk a, a inhmun lo ram neih zawng zawng hlutna hi dollar million 300 vel a tling hial a ni. Tichuan Messi hian kum 2023 Inter Miami a zawm rual khanin contract ah club neitu Shareholder kan tih ang chi kha a nei tel nghal bawk a, aw heng atang hianin umm a la lut hnem em em mai a ni. Tichuan Messi hian a hausakna midangte tan a sem chhuak thin em tih lai hi han sawi leh ta ila. Hetah hian naupang rethei tanpui ngai te puih hi sum hmanna khatiang tam tak karah khanin nuam a tih ber pawl a ni a. Khawvel infiam mite zingah mi rethei leh naupang damlo pui hnem ber zingah khan chhal a lo ni ta hial a ni. Messi hi naupan laiin eng nge ni a than theih lohna kan tih ang chi kha ang kha natna kha a nei thin a ni. Chu chu he harsatna tawh vang hian naupang hrisel lo te khatiang kha a phak ang tawka tanpuiin hma a la thin a ni. Kha kha ama tih turah pawh a ngai hial a ni. Chutiang natna kher tak te pawh chu a lo nei tawh thin a. Kha history ah te phei chuanin Argentina hian an enkawl thei lo a, a naupan te lah khan sum tam tak sen a ngai a, ih football thiam viau mah se la. Chuvang chuan sum tam tak sen ngai bawk si chu tiin Argentina club lian kha ang chi te khanin an risk an la ngam lo a ni. Ah chuan Spain ramah khanin a nu khan beidawng duh lovin Barcelona ah tiang khanin beiseina an va nei chho va, chutah chuan mi pakhat kha va tawng ta chu chuanin tiang khan he mi hi In la lo a nih chu, in khelh tir lo a nih chu in tisual ang tiang khanin mawh ka phur ngam a ni maw? Khati ang zawng zawng khanin a va ti a, tah chuan a lo hlawhtling chho ta khanin kum tam tak chhung kha helai Barcelona ah hianin tiang khan hun a rawn hmang a, chuan heta tang hian Messi hi khawvelin kan rawn hre thei ta a, amah chher chhuak tute an ni Spain hi maw? Chungte chu kan han zep zuai a, kum 27 khan ama hmingin Leo Messi Foundation a din a, khawvel pumah naupang harsatna tawk ang chi te zirna lamah khang kha enge a tanpui a, hemi hmang hian tichuan hriselna lamah te Foundation kaltlang hian naupang tam takin tanpuina an tawn phah a ni. Tichuan Barcelona ah pawh cancer enkawlna hmun lian tak mai cancer cancer center an tih kha khami sak nan khanin vaibel chhe 23 chuang kha a thawh bawk a ni. Syria ram buaiah khanin naupang tan zan class room sakna tur te bakah Kenya rama naupang eitur khatiang tlachham te puih nan khanin a hmang nasa em em mai a ni. Tam em em mai a ni maw? Ih a sawi sen pawh a ni lo a ni. Messi hi khelmual pawn lama a thil tha tih hnem avangin America sorkar pawhin chawimawina sang Presidential Medal of Freedom pawh a lo hlan hial tawh a ni. Inter Miami neitu George Mas chuanin Messi hi football a chawlhsan hnu thleng pawhin business partner leh shareholder ni zui zel turin contract a siampui tawh bawk a ni. Tichuan Messi hi Roman Catholic kohhran mi a ni a, Khelmual chhunga a chet chhiat leh chet that zawng zawngah Pathian malsawmna leh remruat a ni tiin Pathian ring tlat mi kha a nei a. Inkhelhnaah pawh goal a thun hianin kut zungpui pahnih van lam a hawi tir a, tiang chuan a kawk chho thin a, Pathian hnenah lawmthu a sawi na a ni hei hi. Hetiang taka a lar bakah mi hausa a nih hnu pawh a a nuna inngaihtlawmna leh Pathian a dah pawimawhna a vawng nung reng hi Khawvel puma thalai te entawn tlak a va ni em tih lai te pawh kha tawp khar nan kan sawi a. Heti khawpa hausa leh sum ngah mi lar ni bawk maw ngaisangtu tam tak hmeichhia duh duh thing thei khatiang dinhmun a ding a kha heti khawp hian inngai tlawm takin eh a hausakna te midang tan sem chhuak nasa em em mai a. Chutiang ang chuan Pathian a dah lal em em mai bawk a. Hetiang mi hi Mizo te pawh hianin kan zir ve kha, kan entawn ve pawh kha tul hlein ka hria a ni. Awle, khati kha ni ta sela, World Cup final Spain nen an han inhmachhawn ang Argentina te tu zawk nge champion ang? A rawn seilenna maw amah Messi a chher chhuak tu te nen khanin tiang khan final an han khel dawn kha a ni a, pawh ni sela Cup chawi tur zawk a la hriat lova, tu zawk zawk pawh khan duhsak pui awm viau a ni. Awle, tih kha tun tum atana kan video rawn siam theih te chu ni se la tha ang e.